Durdarshan clear to te in zawh in sibai kan bu ka cheu Pathian Fakna thlan na hun kan ron thleng le ta a tunchuma hian Selesih kan nom meka tin kadin na mun hi Selesih Presbyterian Kohhran biakin ani a Selesih Presbyterian Kohhran te hianin Golden Jubilee an lom meka chumi Pual chuanin Pathian Fakna thlan na hun kan ron hmang don ani an Kohhran chanchin tlang puite kan han in zo chhuak anga chumi pa chuan thlan na hun kan ron hmang dona atop thlenga milo thlir sak turin thlir tu te kan han in som har ani e ole Tunah chuan Pathian Fakna thlan na hun kan man te hi lo thlir hawang u ringin golden tlinna lawmna kapmuchi masere de chuang silo lalpa nang ma lawmna famki Tunah kabula ding hi upa zakhuma ani a ani hi Selesih Presbyterian Kohhran chairman nilai ani a hei Pathianin kumsom nga lai mei an han hruai chewa rilruat thutam takte po awomin kan ringa amasa in Kohhran chanchin tlang pui khamin han shila kalome hei Selesih Presbyterian Kohhran Golden Jubilee kanan lom theina hian rilruat thil tam tak oma Selesih Presbyterian Kohhran din tran hun hi kum sang kha zakwa som sari le paruk April ni som ni le paruka Selesih farm Kohhran tie dinania chumin huwa chuan Selesih Presbyterian Kohhran ti lo ni chun zomin kumsom nga na kan lo thleng ta hiala bul lo tran tu tele ma lo la tu te Tunah hian kovel lamin chu santa te mu zan omaril ron kan hrenga hei tun din mun kan thlenga Golden Jubilee te kan thleng te lom theina hun rem chang kan nei te kan lom le a tin Durdarshan atanga tiang program in ron siam hi alom khop mai kan lom tak mek mewa hei Mizoram mun rang rangal lo rian na turen ni te kan ria tianga ma in hon lai kan lom le in chunga lom thu kan sei masani e ke ni po in hun ropui le poimo taka min lo som hi kan lom hle maya ti chuanin he program atan hian hemi Jubilee atan hian engtiangin ye program hi in mandan nea ni som le pali zana tang khan kan mang tana ni som le panga zana kan mang chun zum le foina hian Jubilee dar vuang na chomala ma kan neya Tunah variety program nei le tur ania sungatan chu mi khrang kan soma ten Jubilee dar vole monument hong turatan yan Aizol Mar Presbyterian moderator Reverend Dr. Vanal Bela kan soma nei hian dar vok na hun temin man sakazanina Pathian thucha Isua Krista chulalani ti thupui kan than soi don ani e voina khonwam tak hnoya la thlan na hun te kan han hmang theya Jubilee nuam tak mangze thei tur po in du sakna kan han hlan hal chewa ti chuanin la thlan lama han lut mai la ti ro Pathian Fakna thlan na hun te ni angin i la du ber mai kha han thlang la hlang en yang le hei Selesih Kohhran Pavalai Pawl min hring ang seti hlan sakaka kaka kan thlang du ania Pathian min riat na kumsom nga Jubilee lom the kan oma tun thlenga Pathian in min riat ring da hi alua ke ni tan po thalai kumsom nga lo ni le chuan centenary ti kan la thlenga nga chung hun te thlir chuan Pathian min hroina kan mamo em maya chu wang chuan he lai kan than pha ani e ngai thatura du te khai nei chu ngai thatura ka du te chu hei Durdarshan na staff te ta local te hi infil he maya in mel mun wama ten nang ni tan le laya Selesih Presbyterian Kohhran lo loi to zong tina an longai thak turin kan thlang ani ole Tunah chuan kan upa thlan tak min hruai ze lang che ti hla Selesih Presbyterian Kohhran Pavalai Pawl ina thiam takan sakhai lo ngai thlang u
Tunah kabulading hi upati kiamlova ania ani hi Selesih Presbyterian Kohhran Upa masaber kan upamin ania Kohhran chanchin te po ashachewin kan ringa kan chairman khanin Kohhran chanchin tlangpui chu an soitwa amai ro chu soilo te po kha neya khatak changkhanin Kohhran member zat te le danzo kimte ishat ang kha hansoi masala te ro kapur kolome Kohhran member zat hi zariat le pathum vel kan ne tuna hian danzo kim hi zaruk som pali vel kan ni ani chu upa masaber ini na angin enti kumange nem he ini a nem he ini kumachanga isoidu ang te kha hansoila te ro ole upa masaber hantia kharin kamma po nem he chun oma tin pem upa te pon oma ma se an boral to a tunal dama chuan a senior ber ama saber kan ni e ani chu ti chuanin Kohhran chanchin lama khan soidu te nen Jubilee te in han thleng ta a ne Golden Jubilee kan thena hian karil ru tak chuan kalom le ya ma se thil tam tak ka soi thei lo kan du ka ul min se thiam mai lo ole ni e kumsom nga handlin chu thil ropui takani a ei pathianin hriselna thate a pe che a ya senior ber in han ni te hi mer mu te po nuam hle maya tuna hian kumeng zan ngei ni kum somriat chia kan ni e ani chu pathianin kumsom riat chung an shwai che hi alom om hle mai pathian chunga lom thu soi mol tur te po kan ni a te ro ti chuanin hei vo in lama hianin tlaya ruai che te pu kha om donin ka sha a ikil theingem ruai hi ka kil em to lawa boini po hian ruai kil hun thlengi chu ka om theilo mai theini in lama dam lo na chhungkua te kan nei mek boxia chu wangin ka ho te po hun viu to mai theini ani su a in lama khanin an ruai an chom me te khan lo swang ei tura che kan han nga ya tuide oi lo ei tur khanin du sana kan hlan chewa ti chuanin hei hla thlan na hun te ni angin Jubilee Pual te ni boka iril rual hla om te a om em han thlan chak deuh te kha la than chak chu kan nei ve nual maya mar chu chung singa chuan van la lomin ke van la lomin min hroina lam tluang ati kha ka thu tlung na ber chu ni ta e kan chan te nem kha Pathian min hroina lam tluang ka ngai tua chu ka than chak than ani e chuanin ngai thtura du te kha han soila te ka chhung te zong te le Kohhran ho te hei le chen Pathian min om pui na le min hroina lam tluang hi uluk takin ngun takin ngai tuila Kohhran mi te hian le he mi hla lo ngai tu le asatu te thiam lo ti tu zong ten lo ngai thave se ti chu ka thlan chan ani e boka ole tuna chuan kan upa hla thlan ke van la lomin chandam tu min shwaina ti hla thiam taka sakhai lo ngai thang u khongai le min thuk ruin nom plei thi dam lai se om kong suk chou po zum van lai yang min joy thale ra po dik na min sia van lom na kin ka nei thei la lei lom na hi min thia sa van nun lu sia ka sia thei la ring ne sia sia ti ma hian tin re arol ti ra ama vekin ne saka ka the na song khom ko in ma lo mai cham ti thi van lom na kin ka nei thei la lei lom na hi thia sa van nun lu sia ka sia thei la
kabulami te hi Kohhran Hmeichhe lama kan hruai tu te an ni a ama sain kapi in hming te lein ni na te kha han soi ula Lalrin pui Kohhran Hmeichhe Committee Member kan ni cái po van riêng pui nia Kohhran Hmeichhe Committee Member kan ni Zawh Ming Lian ni Kohhran Hmeichhe Chairman chairman ni na angin Kohhran Hmeichhe ni na tlang pui te kha min han shitla ti ro Kohhran Hmeichhe hi antikumange adin ti te kha Tunah member engzan ngi ni committee member committee member hi somni le pali kan ni a chuan Kohhran Hmeichhe adin tran kum hi sang khazakwa somsari le paruk ania September ni som le pahnia alo dinga Jubilee te ke ni pon Golden Jubilee te kan lom ve dona maro chu Kohhranin ke man lo buatsaih don lo wang khan hi kan ti thei don talawa ahun kan sona kumin October ni hian lom ve kan tumani kan in buatsaih ve vel me kan ni voina Presbyterian Kohhran angin Golden Jubilee lawmna hun in han hmanga ti chuan in October thla a Kohhran Hmeichhe ten in han hmang le don ania in buatsaih na te kalmek to em kalme ke kan in buatsaih ve mu pa nang mani pon min ron man pui ve nge yang chatira min lo som phut chuan in kan lo kan ha ni mai som don lut tu in hule turanga yang nga yang ti chuan in hei Jubilee Pual in thlan na hun te kan han hmanga in zawh ai o hian in kan chairman hian in thlang mai se la tro in phalem pale hale han thlang mai la tro nang chau ka belang ti hlalal sang zwali sai lo sakha atha ka ti a ya chu ka thlan chan kan soi ngal mai don mi mihring te chu har sat na mang an na lungai na thina thleng po in kan lo tuar thina chung huna te chuan mihring te a hian in nga na tak tak hi om lawa lali Isua Krista chau hi kan bel tur alo ni a kumkhwa in nang chau ka belang ti hla hi atha ka ti ema chu ka ron thlan chan ani ngai thtura du te nem ne hei Kohhran Hmeichhe ka rong bol pui ex central Kohhran Hmeichhe te Bial committee te ba ka helaya ka rong bol pui Kohhran Hmeichhe committee te ba ka hei Jubilee kan lom mek heta lo din tu sul lo su tu har sat taka bul lo tran tu zong te vo in nia an mel mu tur a om to lowa mi tam takin min liam san to a khang hau te nen khan lim takin vo in nia hian he Jubilee ruai te hikil hovila a fakla te sa hovila ka du ema amaro chu an om to lowa chung ho te ya Pual chuan ni sela tin ka chhung khat lai na boral to zong te tan ni box sela chu ka ron ngai thatura ka du te an ni a boral ta te chu ngai thatur an om to lawa amaro chu an mani hria ring nan ka ron thlang ani ngai thtura du te ka han soi ve ula Tunah kan ngai thak tak ang khan helai Kohhran Jubilee mang tu zong te le hun sang he Jubilee min dut pui tu te zong tan khan kan ron thlang ve ni ke po kamami so yang khan he Jubilee lo mang tu zong le mun sana min lo thira min hlut pui tu te zong tan khan thange ole Tunah chuan an hla thlan tak la sang zwali sai lo nang chau ka belang ti hla sakhai lo ngai thlang u Pathian ikomte chhatiro nakatuan mitwala Remember
Ole Tunah kabula ding te hi pizza mi le thian te ania ani hi Kohhran Hmeichhe lama changin ania an hming pum te le Kohhran Hmeichhe lama ni na te nei chon han soi ve reng reng ta sela thange PC vanlal wapi committee member Kohhran Hmeichhe pilal zam le ani Kohhran Hmeichhe committee member PH Lavi committee member Kohhran Hmeichhe kapi voin hi enge I mu da na nuami TM in Jubilee chu oh nuam khop mai he alom nang ni in pek na te ropui kan lom le mai ale ti chuanin hei pizam Kohhran Hmeichhe hi Tunah hian member hi engza che ngai ni zali som pathum in chanem le mai ti chon voina hianin I kal hi in tha em kan thakop mai hei Tunah chuan chuanin Pathian Fakna hla thlan na hun te ani angin Jubilee Pualin hla han thlang ta ula in zawai ai o in nangman han thlang mai ta la englang nge niang le rin hlu I tlumang ina chandam tu min ruai ti kha I Jubilee te ani na angin hei le chen hi Pathianin min ruaya chandam tu min ruai na ropui zia hi apuang chuak le in ka sia chuanin ngai thla du te khai nei chuan ka Kohhran Hmeichhe member pui zong tele kolasi pa ka fanu te chhungkua lal ropui te chhungkua le bongko na ka fanu zawh nun pari te chhungkua le mun ran ka u le naw ho te si phira ka u le naw ho zong te lo ngai thla ka tan he la hi kan thlang ani ngai thla du te kha si kan ron chom puya helaya kan member pui te le Kohhran mi zong te ngai thlakatan thlang ve ni chu ngai thla du te hey kan Kohhran ho te KTP te le kan chung khat lai na nai zong ten lo ngai thachau se ti kha kan du ni ole Tunah chuan rin hlui tlumangina chandam tu min shwaina ti hla thiam taka sakhai lo ngai thlang u khongai na in min thukru in min nom tlei chi dam lai shi om kong chuk chho po zung van lai yang min soin khale ra po bik na min sia van lom na kim kanai thena lei lom na hi min chia saka vanun hlut sia thena shingun nep sia min chia tir chi na tin re arun tira ama fekin min
ne saka ka the na zong ka som kompon en ma lo mai atan tir chi leilung ngai na bel kan ha khle ring tu ten maselal pan ti tur min pe không ai na rong bol tur le khovel thim hi tieng turin van lom na kim kanai the na leilom na hi min chia saka vanun hlut sia sia the na shingun neb sia min sia ti chi vanun hlut sia sia the na shingun neb sia min sia ti chi Tunah hian Selesih Christian chalai Pawl try tu te kabulan dinga ama saina ni hian an hming te le an ni na te ka han soi mai sela change wale ko lom ke hi tlangwala kelal du ki ba kania Selesih branch Christian chalai Pawl hianin branch OB ani mekin assistant secretary ni na khachel mekania kamheng chu tlangwal PC Mizoram thara kani Selesih branch KTP leader kani me kani cái hi upa la leng moya kania he KTP ka lo chua san ve towa Selesih Tunah Kohhran secretary changlai le Golden Jubilee organizing committee hian secretary kani mek boke KTP in man la ya ini na te po ka han soi la tro au pathian khong ai na zara nia KTP Selesih branch b ka hian OB posi ka lo chel kim ve towa chuan Durtlang Pastor Bial te po hian leader na te assistant secretary te finance te tengvel kha assistant leader te pokalo chelve to ni chuan kan leader hi kan zot lok te ang hei leader ni na angin Selesih branch KTP hi antikuma din nge ania chanchin tlang pi te kha min han shilla Selesih branch KTP hi sang hazakuwa somsari pasari January ni somni pasari dinani tuna hian kumsom li pakwana mangmeka na kum thara hian Golden Jubilee lom turing kan han buatsaih me kania January ni somni pasaria tuntin hona hian branch member hi zanhi le tlep kan omani engtiang in ye activity si in nei chin dan tlang pui KTP lam hian activity se chu emi branch ina kan kalpui dan pa ngai branch sport kan ti te group night kan ti ang chi te le central KTP changa hun man dan tur sang aron duanang hian kan kalpui tlangpui ani member thak le mai lom ome ti chon hei Jubilee Pual in hla thlan na hun te kan han hmanga in pathum ayo hian in kan leader bok hian in han thlang sela change englange niang le kalha thlan du chu nula zoram chanin o khongai tu Pathian in ti la asakha kan thlang ange thlan chan te nei thlan chan kan neya ei apo tu pa pu chong khu pa hi Selesih chua kani atu le fa te po Selesih hian an lawma tin a thlan te po Selesih huna hian a lawma chungte ni wang chuan kan veng pa kan veng chuak ani na kan thlang ani ngai thla du te khai nei chuan han se wai thla ka du chu Kohhran Golden Jubilee hmang tu zong te ni mero se ngai thla du te kha Kohhran Golden Jubilee min lom pui tu zong te tual chung le veng po na tanga local zong te tan ni sela tin kan huam zau de ulok anga he kan kho chuan lam sai lam lama kan chung te thian te zong tan po rem changa lain kan thlan ke pange ngai thla du te angai thadura ka du ang te kha lo soi kim hne mai ania veng chung veng pon le hemi Selesih khua Selesih venga na thona wanga lo om to te zirna wanga lo om to song te tin Selesih veng mel thria tu song te ta po khanin kan than sak veni selgin tin kan thian te mi lo thir tu te du dor san lo en tang thin tu hatiang mi te tam po khanin special takin kan than sak ni selagin a thawme
ole tuna chuan Mizoram chanin o khongai tu Pathianin ti hla sakhai lo ngai thlang u ole tuna kabula chute hi KTP lama kan try tu te anni a ani hian an hming len ni na ka han soi mai sela o kaming chu Mizoram siam thanga dia Selesih branch KTP he Tunah finance secretary ka ni kaming chu zonun mo ya ni a Tunah hian Selesih branch KTP hian assistant leader ka ni ale kan assistant leader hi zona kan zot lokanga he Jubilee ropui tak mai nin lawma he Jubilee ya hianin KTP te hian engchan vote nge in nei ti khaminan shilla oh hey Kohhran committee hian organizing committee an dina chuta chuan KTP te hi chanvo sang min pe ve Jubilee mai det te Jubilee darwok tor han buatsaih te le Jubilee concert ni zana han kan nei a chuta chuan khatiang han buatsaih zong te le tuna hian variety program han me kan ia chuta chuan kan han buatsaih boka chutiang chuan hei malang na sang asar ti ang chi te po kan han kop del vel de vekani Organ Finance Secretary hi hey tunchum Jubilee ya hianin KTP te in che chuak tha em kan che chuak tha khop mai kan malak na Kohhranina malak na min tuk ho hi chu kan ti tha ve khopin kan sia kan lom khop mai Ichuan hey Jubilee Pual thlanna hun ani angin in pani ai o hianin tu zokin nge kan finance hian finance secretary hian han thlang sela englange liang le marwati nam te ina kathin lunga nung ti kha kan lo thlange chan te ni on thlan chan a hla hi a thluk te hi moi ka ti mai ba ka thu hi thra ka ti a van te khian Pathian ropui zia an puang chuak tin ka re khami Pathian ropui zia pon chu na ani mai ba ka a hla hi ka du sim ka ngai thana sala to ka sa chuak thei mek bok zai tir hal lok don mun le ale ani chani ngai thla tur du te kha ngai thla tur du the tu na lo thlir mek tele Selesih branch KTP member zong tele Jubilee mang tu zong tena ten khanin lo ngai thla se kan tin chu ye hei ha kan branch finance secretary khan soi to a KTP member zong ba ka Selesih Kohhran lo loi to
Tunah ron kal rem chang thelo te tan kan thlan sak ve nge ole Tunah chuan an hla thlan tak le rem ratin ka thin lunga anung ti hla sakhai lo ngai thlang u Pathian ai ropui an lo Pathian ai thil ti the an lo le vana Kazai zela Karin atuan Athesen lumin be Kalal ani Kanung shuai tu leveng tu Anung kashia Kathin Chuang chim Pathian fa kan hi amaning kim a min shia ti ka shia kanun na ka kong shuai du ropui kanun lai mu Kazai zela Karin atuan Athesen lumin be Kalal ani Kanung shuai tu leveng tu Anung kashia Kathin nang ma zawh kadu zong nei tu inia Tiang kapu katem bok chi Kovel mo engkim thana ani Pathian fuki kazai zela karin atwan athesen lumin be kalal ani kanung shuai tu leveng tu anung kashia kathin lunga anu kalal ani kanung shuai tu Ole Tunah kabulading hi Pual san hima ani hi Selesih Presbyterian Kohhran Pavalai Pawl Secretary nilai ani tin Bial hian secretary ani me boka secretary ni na angin Pavalai chanchin tlang pui ka han soi sela thanga Selesih Kohhran Pavalai hi sang khazak kum sang ni
pakua khan helai hin tran ania amaro chu pian ka han ti chho ve be ka tunan member som sari panga vel kan nia kan la I thau thang trave khop mai ani le tunchu ma hian hei Jubilee Pualin fatu in han ni a batch po che takina langa engzat vel hinge fatu cheunga engtiang ini an ruat cheu fatu hi mi somthum vel kan ni in ka ria tin organizing committee hian ruai sub committee ten siam ma chumi te chuanin min ruat ani Pavalai vek in ni chuang lo Pavalai vek ni chuang lo nei chia te pon an treu mai ani le enge tlaila ma hian in kan me don I voksa oma sa oma sial kan talboka pui takani kan niang nar khopang tui don hle mai min som ve te khani kan han shedewa amai ro chu kan in thlashung de leka thlashung reng su in ei tu na se ome kan puar bia wang ti chuanin hei Jubilee Pualin la than na hun te ani angin I hladu ber mai kha han thlang la ti ro eng hangin yang Kohhran Pavalai kan niangin Selesih Kohhran Pavalai Pawlin kalau mereka jalan tadi Durtlang kan Tunah kha kan thlang ve ni chante ngai thatura du te khai nei kalau mereka jalan tadi hi lahi thaka tia zai pol la chuan kuadan kal mang he degree ka ria chuwang chuan asak po kan sa kan record pha kha nia ti chuan Selesih Kohhran Pavalai Pawl Member zong tele hun danga Kohhran Pavalai Pawl ten minlong ai thak sak turing kan du ani ole Tunah chuan Selesih Presbyterian Kohhran Pavalai Pawl tena kalome ka zalen ta ti hlan sakhai lo ngai thang eka jinna ramma hiya reita kalo va lunga in swara chuan kapil bo meka Isua chan chin moi ta chu tin kalo sia lim na nun ka nei ta a thil ti theina in din chan dam ta kalo me ka sa le ta ko vel swara ta nun thar kan nei la liswa Tisen vangi Hallelujah Chandam kani Ako ngay na vangi Minanun kanay tae Min ron sarta Min shuay zel don si Sirvayang azalenin Tokin kalenge Katlarau dam na fam kim kamuta Rethile trong kai lo hia Hau sak na kasar tae Lim na nun ka nei tae Aming tiang lim chuan min ron chan dam ta Kalo me kasa lenta Ko vel swara Nun thar kan nei la liswa Tisen vangi Hallelujah Chandam kani Ako ngay na vangi Minanun ka nei tae Min ron sarta Min shuay zel don si Kalo me kaza lenta Ko vel swalata Nun thar kan nei la liswa Tisen vangi Hallelujah Chandam kani Ako ngay na vangi Minanun ka nei tae Min ron sarta Min shuay zel don si Tunah kabulami te hi Kohhran Pavalai Pawl lama kan shuai tu ten ni ama sign an hming te len ni na kha minan shit sela thange ke hi lalmal somakol ni kan dia Pavalai chuan committee member kan me kan ni laldin puya sai lo kan ya member kan ni
voin hi no mi ti em ti khop mai teng jubilee hun lutuk mai kan thleng hi awan nei thak dun nuam ko ti lutuk concert te khai ning ka sha ni zan lama atike ni pavalai be na khan kan tel ve ani chu guitarist ata kan tang ve nuam khop mai inti chale mai ti chuan in hei po so ma hi MZE lama te po mer kan lo mu to china chung ko zai thiam an ni na angin zo ve shim shim kha kan dua MZE member ni na rei to em kum sang kha ko samret pasari August ni tan ka ria khan khumi headquarter kon member kan emo chuan chumi kumatang chuan kum topa hei puma din te hunen hian selesi hian I December ni sumni paruka branch second din kan ding ani chuanin hemi selesi bi ka hianin MZE member eng zan nge omang tuna hian tak hian eng zange kan ni chia ka hretalawa somruk chhovel chu kan ni mai omang ya in chanem hle mai ti chuanin member akhan han lu le talok tai la pavalai zo ka khanin pavalai member hi tuna hian eng zan nge om cheu selesi ka shena somsari panga chu kan ni mai ti chuanin la thlan lama han lu ta ila hei jubilee pual te ani na angin in pani ayo in pusom hian han thlang ta sela eng hlangai thlanang le irong bol turin ti la kan thlanga asatu hi vanalom zuali ania kafanu ate anti kerila chu mi sak chu kan thlanga nge hei zai thiam fanu zai thiam deuh mai nei reng mai a I ahla kha I phwa ni bokin ka sia han soi chiang deuh la ti ro he la hi kum sang ka ko samriat panga khan I ke hi samriat palia selesi komplanta samriat panga lo thlen khan ai KTP ate ka rong kan lo bol ve member ta kan lo thina mani veng phechon committee te pokan lo ni ta kan khan kumalo thar khan kan upa tuna chuan hei Kohhran din tu tunan jubilee kan lom ta mo chuta kan upa masa upa siam chuan aming ta kan sei kherange chu chuan I hei Kohhran testimonial te po hilate I rongbol tur tan te kan I chenia mintia chumi tang chuan karil ro khan I katlin lo sia te kain ria kanal pai rongbol tur hin mo I theina reng kan I si lo I katan I turna wangin ma se katan I turna hi hril lo thei kan I lo tiang khan I rongbol turin ti kha ka lo piang ve ta ni mai la hi eng zan nge phwa to ang tuna hian ro som avai chuan chhungkua pali nge kuanga ka hrelo chu tiang vel chu ka phwa ve ta phwa zel donem a rul dana zirin kan phwa zelang chu ome ti chuan in ngai thatura du te khaminan shilla ngai thatura ka du chu hei kan soyang khan Golden Jubilee kan hmangania he Golden Jubilee hian he Kohhran lo din tu te helai lo din tira mi te la dam zong te le helai lo loi to zong te le ka chhung te le ka chhung te le kalaina te ti teang le rong kan lo bol pui zong te tan an long a thak tan kan thlang nge ngai thatura du te khan soila halaya kan pavalai member pui zong ba ka zoram hun sang kan pavalai member pui tele thian hlui helai lom thin zong te tan kan thanga ole tuna kan omna lai hi souvenir and documentation te ani a hei member te kan pul a hianin an chuwa ama sain in hming te kha minan shil ula ke hi PF thang remoi kan a Kohhran Hmeichhe committee member kan ni tin souvenir and documentation a han committee kan Nulama somzali kini a Christian Chalai Pawl a branch committee in ka uma tunai han souvenir and documentation a committee member kini pumai kal hamona kani ya souvenir and documentation a hian secretary kani secretary ni na angin hemi souvenir and documentation a hian member hi enzat nge om chewa tin hei le khabu te in han chhop chhuaka hei hi in siam chung te reem kan siam chung hi ri veng reng khop me achan chu Kohhran din te la changa committee sang te soi tu lo ni to committee chin lo ni to te kha record bolui te chui chhuwa te kha nga ya chung chu han a hau tak veng reng ma ro chu kan Kohhran soi tu te an impact na thu ka kha zong te kha min lo provide sak vek zela chu
chu ting chu ni kan ti lot ling thei ani chu member hi som pathum borvel kan ni sub committee member hi chuan hei voina Jubilee Pual zel ani a kan thil ti piang hi la thlan na hun te po kha Jubilee Pual ani angin in zawai ai o hianin kan nula hianin han thlang selai tira o vanlal lom zwali I rong bol turin mo ti kha kan lau thlang nge kan chan te ngai thatura du te ne chu Selesih Kohhran Golden Jubilee lom tura local zong te le kan veng chung mi pui zong te tan kan lau thlang nge ngai thatura ka du chu Selesih Kohhran alo loi to zong te Kohhran throi tu te poninga Kohhran mi na lo loi to sim kun sang om te tan thlan sa ani Selesih Kohhran lo loi to zong te le ama rong bol tu missionary zong te tan kan thlang ole tuna chuan vanlal lom zwalin I rong bol turin mo ti hla sakhai lo ngai thlang u kabula hian Masihi Sangati lama kan choi tu te an chua ama sain in hming le ni na te kha min han shilula
Kaming chu arlal eng lian ni a Tunah hian Masihi Sangati fellowship a hian treasurer ni lai mek ani. Kaming chu silal ngai zuali ani a Tunah hian Masihi Sangati fellowship a assistant secretary in ko ma Sunday school secretary Sunday school zirtir tu a kombok ani. Masihi Sangati lam kha han lu chir tai la member hi engzan nge Tunah hian om cheu. Member hi som sari atanga somriat borvel kan omang. Ani chu in chan hem vele mai a indiang nge income te nei chin tlang pui anti khuna te nge. Income hi nilai tho tran zana hian kan nei thina nilai tho tran kar thumna hian in committee kan nei a chumi bak zong nilai tho tran chu income nan kan nei thin. Ani le tun Jubilee Pual hian in chanvo te nei. O nei ve ni zan khan Jubilee concert kan nei biak in tuala hian chuta chuanin group singing kan nei ve ni. Jubilee Pual ani zen maya Pathian Fakna thlan na hunte ni angin in pani ai o in han thlang le ta mai la tiro ing thlang ye niang le. Lal mingoi sak ni tlangai lo zai on khopui ti kha I kanu walal wani ni kumme ni somthuma boral kha hemi Selesih Kohhran hian Kohhran Hmeichhe hianin mana inge athatlai hun atang khan shwai tu alo ni char to china I chuan ama shar rengnan le kan upa ber silal no ela le I kumsang hi som hi pakhat boral silal no ela le I min chang tu chia silarin mo ya sang hi som hi kuma boral chumite kanute nen pathum tan chuan kan than sakange chuan in ngai thatura han tu te nem ngai thatur chuan hemi Selesih ang kanu ngai na tu zong Kohhran Hmeichhe a rong bol puite TV zeta a rong bol pui tu bol pui zong te tang kan khan sak nia ngai thatura du te kha han sei vela Selesih Kohhran mi pui zong te han lo ngai thave boxela Selesih Jubilee lom kan di boka Jubilee Pual ani angin Kohhran mi pui te han lo ngai thave vexela kan do ni Ole Tunah chuan arlal ming moyan ni tlangai lo ti hla asakhai lo ngai thlang u Ka vangai ka va ngai amun ropui amoi na song ai mangai tulal Krista meldu chu bukan wam kalung kham ban turi amoy sia soi sen lo ram chu isen ninna hong ta sale na ram ka tharau chu ram moi chu song vela ko vel ram song ala suai don ali ka vangai ka va Chandam tele na hum thêm thấy lâu cả lao mà nghe chandam tu hi sen in mi sila
ลันลุงเนมรำมอยจูก็ง่ายมาเงกาฟังไงเอกาฟังไงอาบุญเราปุยอโมยนะซงอาฮีมังไงตูลาคริสตาเมลดูอมจูมูกันวามกาลุงคำบางมาตูรีมูกันวามกาลุงคำบางมาตูรี คติจงค้าเซเลสี Presbyterian Kohhran Golden Jubilee lawmna Pual Pathian Fakna thlan na hun kan man theite aloni le tareng maya Selesi Presbyterian Kohhran chanchin tlang puite kan han sia a beng bar thlak hle maya thlir tu te po in lo thlak in ti ngei kan be se ani ti chuan he program hi Selesi Presbyterian Kohhran te hianin an sponsora an chunga lom thu kan soi ngal bokani khati jong kha kan program man theite ani a thlir tu ten atira changa top thlenga milo thira wangin lom thu kan soya milo thlir sakje tur po in kathan in som hal bokani ti chuan he program hi sponsor som theireng kan ni a sponsor du kan omani chuan he number 9436354464 a hian sms in mo whatsapp in som theireng kan ni e khati jong kha kan program man theite ani a thlir tu te in zawai chunga lom thu kan soye